episode masalama kan hmu to ang khan sawian tele phoenix tribe te inkara in dona lian tak athlenga ni kha ma se zian chuan an silver dragon ancestor thilti thena mangin phoenix ancestor tharau chu a hne ta a ti chuan lai hun chu phoenix tribe le athurwal pui te chuan chu sanin zian chuan dragon phoenix fruit chu alata ani chumi hnuah chuan haven level combat skills zongin an chuak le a zian chuan mi zong chu pil dana pindan pakhata a hruai hmusa a chuta chuan pil bis thil nu hmu turwang mei pil chi hrang e thin chu muin man tumin an beya zian chuan boxunga a khumta a ma se sawian chuan pil bis chu pil tam tak pe in a thlem lung oi ta a ma se chuti lai tak chuan hmeichhe mak tak mai aron langa pil bis chu an lakatang aron lak saka chu chuan hmu chuan an thin rim hle pil bis chuan chu hmeichhe kutatang chuan tlan chu atuma ma se a tha du lo sawian chuan engwanga an tan buan ron siam le ngam nge ani ti azota zian point akma alaka athil lo ti to awangin a huat thu a lo sei bok zian chuan in biak nana hun khoral a hun lo thu sein be atuma ma se iena chuan lo dang me chemak tak hena chuan pilbis chu an kuta pelet turin a hrila a pelet ani chuan akma an boina zong chu an thei ngil vekanga khang thil wang khan an in ti boi to lo tu thu a lo seya ma se chu me chemak tak chuan pilbis chu ada bo mak mai an thu sei tang kai lo tak tak te chu ban sam turin a hrila hoi sen na in ne ni chuan local ula ka hne na tangin in da thayanga tia ti chuan a ora chu chua portal engin moza ta hong hal bok chuta tang chuan art nether tribe elder le ami man tam tak an lo chuak ta a thunu na hmoi om zong chu som lai an ni chu chuan hmu chuan sawian chuan chu mi zong chu athun vekani ti ha thiam mai a hypnotizing method chu amak hlei mai ti in moking luan chuan nether art serpent tribe mi le sa vek an ni thu a lo soya tian hua chuan an zinga hian fight venerate level dozun level elder pani an tel ti a sei bok chuta nulamak tak mai chuan ami man zong te chu beitorin thu a pe a ziong chu che chuak ma sabarin rei vak lawa midang te po an ron chuak ve ngala moking luan hian a soul skill a manga sawian chuan fight venerate level elder pakhat chu a bei thunga zian point a risk armor a activate a elder pakhat chu a ma chhon ve bok me chemak tak chu nuin khoi huna tang point ami man athunum ta chu engtikla point a kolet thei ti a hriat awangin chu huna tang chuan a tlan chuak ta zian chuan midang hena me chemak tak chu a tlan chuak ti a hrila iena chuan zui hmara tuma ma se elder pakhat chuan masatakin aron bei boya iena chu elder lakatangin intier filimin 3000 lightning movement technique ngin chak takin chu mai chia chu zui hmala rei lo tia chuan me chemak tak chu hmuin ingchenge kalaka e tlan chia theyang atia a nei ta hle mai me chemak tak chuan iena thlo chak zia hmu chuan amang ang ta hlea iena chuan be tuma ma se alo bunga iena chu a khik zui le ma se iena chuan a kut chuan alo bloka a ke chu man sakin hlataka a paita rang taka in siam mim le ngalin iena chu aron pan le ngal anin kara chuan in benan na satak a chuak ta iena chuan a mountain opening seal chu activate ta palm strike chak tak manga bein ma se chu mai che chuan invennan seal technique chu activate ta iena attack na chu alo danga ma se atitop theilo inven na chu a cheta a nunglam hlataka aleng do chuta iena chuan a heavy ruler hmung chuan attack zui ngala tuma mai chimak tak chuan a sword chu a phor chuaka iena attack na chu alo danga ma se iena attack na chuan pressure wave na satak asiama ani nor na sahle iena chuan pilbis chu rang taka pelet turin a hrila mei chia chuan chu tiang chu a thleng ngai lawang pilbis hi tuna chuan kata ani to ti in a changa sawian chu thim rim hlein a chunga pressure ati chakle zuala mei chia chuan iena be na te chu pum pel tumin tlan chiat atum le a ma se iena chuan chak takin a be chun zom zel chu ti chung chuan chu mei chia chuan tlan chiat atum zui zela vaile khata sawian chu a ma ron lang thutin a six joint body flowing ruler technique mangin aron beya mei chemak tak chuan a short mang chuan chu iena be na chu bok alo tuma ma se ati top theilo a sil chu activate ta ma se chu po chu iena be na awang chuan a cheta vekani ain hliam na hlea sawian chuan a fish attack manga be zui tumin a pan le a sword chuan alo block le
ma se adang thei chuang lawa nung lama leng borin lunga a in so adin hun chu a chezual hle ma se pilbis chu peklet mei chu ala tumbi khawlo sawian chuan a ruler hmanga beile tumlai chuan chu mei che chuan a demon eye control technique chu activate ta chu chuan a hypnotize tran ta a yan na hriat na le tharau taksa chu mei che chuan aman ta a yan chuan ming thunun i duango chu thil theilo ani ti in chu ta heavenly flame chakna mangin osam takin sil chu ati chia a ruler mangin demon eye control chu ati chia a lightning movement technique mangin strike chak tak a chhuwa ta ani mei chen mak tak chuan alo bung theilawa liam na tak tuar chungin le a thlata ani a max po at thlabok tuna chuan a chaw hle to a ina chuan a ruler chuan tinin tuna chuan tlan chhuwa na tur inei to lo pilbis chungin hlan mero atia nula pakhat chuan chu tiang chu a thlengai lawang tile in a triple J green snake flower technique chu activate ngal bok chu mu chuan ina chuan hun kal to ami kinglin chu a hre chuaka kinglin chuan triple J green snake flower technique anei vea ma se kinglin chu luman chuan sky serpent mensona a hruai to ani ina chu amang ang plea green serpent flower ice ang che kha inei ve mo kinglin ni ematia chu thu chu hre chuan nula chuan mak ati hlea engtinge ka hmin hriat atia ina chuan kinglin ani nge ti heta a lom hle mi chungin apan naya no pang min theng hil to em ni atia ka heavy ruler hian engma hriat chho ti lo chem ni ati kinglin chuan la hre chuak theilo ina chuan ziama empire tegar desert ta kan in huwa ka una pa mercenary group member inia ti ina hril fia chu thu hre chuan kinglin chuan tumi ani chu a hre chuak ta along hle sawian chuan kai thawin kan in hun bera tang khan kum tam tak aliam to a khati lai khan me cheno pang mei ilania tuna chuan ilo puiling ta hle me tia kinglin chuan master ian ka beina che khan a hliam chem ti in ian a chuan ka tha nang ma job kha ka tin tuk che ni khongai min ngai dam donia kalo beina se le lu tuk che ani tia ti chuan ian a chuan recovery pill ala chuaka a pe a hi eiro i hliam te kha ati dam thei don ani tia kinglin chuan pil chu a eita chuti lai chuan ami man te chuan ian a thian te chu ala beireng ti a hre chuaka rong takin a kaulet ta poison galin elder pakhata be lai chuan abo ngala midang te point an mi be mek te chu an bo vek ti an huwa mak an ti hlom hle poison ga chuan sawian chu angai to hlea me chimak tak chuan ti hlum tumin ami man zong chu a kaukir vek ni in angaya mi zong chu ian a omna lampang turina hrik ngal wata rong takin an chuak ngala kinglin ina athunun te ho chu ian te bula chuan an ron thlenga ian a hnena chuan ka zak tak zetani ahma khan lo hre to tur chekani engtin nge ilaka hian ka kutpo ka phar ngamang rap thlak tein ka che tak zetani atia ian a chuan i thiam lo ani ro kanin hun bera tang khan kum tam tak aliam to kan pani hian kan in thlak dang lamna sa to hlea min hre lo hi a om lutuk ti in a changa chuti lai chuan poison ka le midang chu an ron thlenga sawian chu an hmu chuan abula chuan an kal hala zian chuan thimrim zet hian kinglin hnena i zaklo hle mei pilbis kha i ruwa tlan bau ila tumzuya atia poison ka chuan sawian chu a tha empty zota iana chuan a that thu hrilin chuta poison ka chuan kinglin chu be atuma ma se iana chuan a lo danga thil omzia soifi in kan inkara hian in hriat thiam lo na lian taka oma ahming chu kinglin ani ka thian thataka nia thalera kan lo in tong to ani ti ina soifia zian chuan thimrim zet hian chu po ni se henu hian min thunu na tumani atia a thimrim hle kinglin chuan ka thil ti hi poi ka ti tak zet ani nether earth python tribe member ini emokati wangani atia zian chu thimrim hle ma se a in beng daya ian na thiani ni awang chawin ka ngai damang che atia ian chuan chu thua hriat chuan a thlamwang hle chuta kinglin hena chuan sky serpent mensona elder luman khan a hruai bo che engtin nge enkol che atia kinglin chuan kha kum kalta chung khan min enkol tha hlea mi beidan min zirtira sky serpent menson hruai tu kani theinan thil tam tak min hrilin min zirtir na sa hlea ma se hruai tu hlui fa pa upa bernen in nei turin min dua ka nei du lo wangin ka tlan bawa metal mercenary base tegar desert ta ka kirle ta ani ma se lai mun chu alo chhevek to engemaw chen ka chui hnuwa master ian chu central plains a akalti ka hreta mu che ka du ani
achan chu nangma chau hi min sha thiam tu ini wanga ni atia Kinglin hian iana hi master ti ina kau thina ni Kinglin chuan soizomin ma se Serpent si azar hlea chuta chu mi pakhat mu chu tuifin ria chunga thil zon ang me ani nang mu theina chan su atlem hle ani chu wangin hun tina zin kwal zel mai lo chu ti theidang ka nei lo iom na hun ria tumin hun re ta kawa kwal to ani ti in Kinglin chuan happy be si le ro ti in pilbis chu ala chuaka pilbis in Kinglin a mu chuan a hlau thong hlea rang takin iana hnunga abirua ina chuan engatan nge pilbis hi itia imango em engkim huama nei itumatia Kinglin chuan pilbisin tokjin ji sang ati dang theti ka ria chu wang chuan hen sin rin sa hian kalo kalani atia tokjin chu taksa sel te ti se theile thina hial thlen thei poison chi khatania chuna na chu pilbis mang hian I dam thei abai sei wangani sawian chuan ataksa chunga poison ala omti a hria chuan amang ang hlea ti chuan asin chu ancient ril chung thuk taka hol pakhata ain thlaka chuta chuan heaven level combat skill chu sil tlatani heaven demon phoenix tribe elder chu a hotiren lai mun chu an thlenga midang tuma heta hian an la thlenglo reilo te venerate lei silver moon wolf le art tiger tribe roi tu te po an ron lang ve bok thil omdan khirin venerate lei chuan kan kal hmalu tuk ni na lang heaven level combat skill la sil hi ala in hong kim lawa alo chho theinan hun engema chen nga alangai don ani ati chuti la chuan ice river valley master bing hei po alo thlenga chuta burning flame valley master tangchen chu a fanu le elder tenin an lo thleng zui ve bok profan zone seka sek master sentianan po a ho tilen an lo thleng zui ve le a boina engema tak chu a thleng ngei don ni in alang tangchen a fanu chuan kapa una pasawian hi ala om velo engwanga lo thleng velo nge ni anga tia tangchen chuan lungai su sawian chu a tha em ang fight venerate pali tenen an nia tuin nge boina thlen theyanga tia chuti la chuan sawian chuan Kinglin pa chu a chek lai kan hnuwa a taksa chuan poison chak tak a om ti a hmu chuaka iana chuan hei engang poison nge ni a vot hlea a hlom hle bok ti in a zota Kinglin chuan hei nine the earth serpent tribe te impure corruption heart poison ani khavela poison hlom ber pol ani thi puyan tam hlea ti dam theilo anga ngai ani bok he poison hi kai to chuan enkol dang tur awang tak zetani ti in a soifia sawian chuan engtin nge heng tribe te hian thitura poison manga an bei che ti in a thin rim hlea Kinglin chuan nangma song tura base region kalu tir khan rin bei ma saber tu chu nane the earth python tribe te an nia chuti la chuan triple j green snake flower technique a kain ngata chumi mang chuan central plain sa ka invent himna atan rule ang chi magical beast pa ngai te chu ka thunun theiani ma se ne the earth serpent tribe ami fight venerate elder pakhat ka toka ani hian ka technique hi a hre chiang hlea min ron beya ka chakna zong nen ka beya ani chuan min mana athun hnuai min omti ratumani van duai thak takin ka hliam te chu ana to hlea chu wang chuan a final powerful strike chu ka block theilova alaka ka chaklawani chumi hnuai ne the earth serpent tribe member dang tin hena ka technique chungchanga hrilfia mi man tumin minron beiron ta a ma se ka chakna zong mangin chu venerate elder min bei tu chu kathunun masaberani chumi hnuwa chon ne the earth serpent tribe member tu po minti boy tuma piang chu ka technique mang hian kathunun vekani atia chuta sawian chuan e triple j green snake flower technique hi technique danglam takani atia magical beast laka chaw man thei tura ngai ani lain mishing pui laka imang te hi a thatak zetani ati poison ga chu lo in rolin impure corruption heart poison hi pai chu a har sa hlei na langa ma se a toxins te ti bo chu thil theilo ani lo ma se happy beast chaw hi itaksa atanga poison pai chu anan atok don lawa thil dang imamo belanga tia sawian chun Kinglin hena poison ga chu poison boy pe thiam tak ani thua thrila apa chun poison sek leader ani thin thua seibok he poison hi ti dam thei ani ati chuan ati dam thei nge yang che ti in a soya Kinglin chuan chu hria chun a thamuang hlea sawian le poison kal te pahnih tran puin awangin lom thua seibok sawian chuan he ancient ruin si kan so san vele itaksa atanga poison pai dan tur kan zong don ania ma se tuna chuan kan bula i om reng ngai ani atia Kinglin chuan rem tia athil ti theina mangin athun zong chu portal kal tangin sol wala alu ti le ta ani tian huwa chuan triple j green snake flower khovela mitman dan maktak number 1 na ngai ania chu technique ina ahung chu thil makle danglam tak ani tak zedani ti in alo soya
chuta sawian chuan lai hmun hi kan chhuah san phot turani heaven level combat skill chu isam chuak ang watia kinlin chuan master ian he ancient rules map hi ka hmu chuaka heaven level combat skill alo lan theina tur main hall omna hmun po ain ta langani alo tia sawian chuan chu tiang ani chuan main hall am chu pan vatila vane na kan chan nge ka be se atia an vai chuan chak takin an chuak ta a reilau te main hall chuan thleng thuaya bing hei Tiancan le Phoenix Tribe Elder te chuan ian ate lo thling an hmu chuan thim rim takin an mel renga sawian chuan hi main hall ani nge ye heta hian midang zong po an lo om vek to atia huwa chuan ian ate chu a hmu chuan alom hlea sawian le midang te chuan an pan hnaya sawian chuan burning flame valley master le tang huwa te chu za takin chibaya broka tang zen chuan kanin hule ta ngo heta hian technique scroll tam taka oma chu scroll chu sil vek ani hen scroll a in sil na te hi abo huna scroll zinga pakhata tangin heaven level combat skill mu theina hun kan ne mai the ani atia sawian chuan tang zen hena a hlem bera scroll som tala omni ina langa chun zinga pakhat chau chuan heaven level combat skill hi aking tel tina em ni atia tang zen chuan ka hria china chuan pakhat chau hian heaven level combat skill dik tak chu aking tel dona chu scroll chan theinan chuan an chakna le an vani na ain ngat vek dona ni ti ina changa chuti lai tak chuan hall of sosami old ghost rising o chu hall chunga chuan aron ri chuaka ani chuan atopa chuan kan lo thlengta katlai lo ni ina langa tia total khatain honga rising chu fight win rate elder palinen aron thlenga sawian chuan hall of souls mi te hmu chuan a thin rim hle hall of souls te hian Tiancan thra hi an hlo ngai lo rising chu hilai hmuna thil hluam te la turin hall of souls master chuan atirani sawian omna trelo rising chuan he dosing level kai to ina anu chia scroll hi a hlu hle ani ke ni hian kan chang ngei don ani aron tia demon phoenix tribe elder zone chuan old ghost hall of souls ran tir hian kan tan thil ati harsa zual don chawani alo tia venerate le chuan ennom ro pui takan en thei don ani sawian hin old ghost rising hi alo be to akut pakhat po ati bun sakti thuthang ka hreto ati elder zone thinkingar le ziu feng te chuan chu thun hre chun makan ti hlea thinkingar chuan engtinge chu ati theyang sawian chakna chu 1 star dozuna chau ala oma rising ero chu 5 star dozun lai ani thung sawi ni chu tiang taka chak tur chu ani lawatia elder zone chuan chu thuthang chu adik mel rising ku siam chap chu alang chiang hlea kan pomangai sawian hi kan ngai nep ma ani ma se ama le old ghost in kara hian in huat na oma chu wang chuan in down na satak kan hmunge yang sawian chaklo huwa chuan dragon phoenix origin food chu an hena train kan la thei to anga tia sawian point rising kutlem chu hmuwa akuta benga yana chuan putar ilo nei le to mawa tia old ghost chuan sawian hmu chuan a thin rim hlea ama a beina khan sawian chu a thi ngei a ring to a adam chua chu a bei sei ho lo sawian chuan ka konga hling omte ka them fai zo ma chuan engting nge ka thi thayanga tia old ghost chuan thin rim za thian i beng chengra hle me no pang vain hian ilna kalak sak chiang khopang cheti in a ora chu a chua sawian po chuan a 3000 lotus heart flame chu activating ikut dangpo hlo le idu ani mo tin a chan let na tan a ora chu a chua zui ve ngal bok tangzen chu sawian bula ron pen chuakin a ora chu a chua chu hmu chuan old ghost chu a film khur dewa an pani chuan a beirwal theilo ti hre chiang hle chuti lai tak chuan main hall chunga tang chuan energy chak tak aron puak chuak ta mi zong chuan an clear thapa a chan chu scroll zong silna te chu a bodon ani chuti lai tak chuan scroll silna te chu a cheveka technique scroll te chu mun sang adar ta vek ani chuta om practitioner chaklo job then khat chuan chu heaven level combat skill chu ka changngai turani ti in man tumin an zui ngala ma se scroll king tu papet te chu ranung tanin chu scroll te veng tura siam papet an nia scroll te zui lak tuma piang te chu an bei thina ni chawina thin de point scroll pakhat chu man tuma che chho ve ngalan tuma ma se sawin chuan lo dangin ngoi te u ka spiritual power hmangin enghinge heaven level combat skill dik tak chu ni ang ti ka hrema sang ti in scroll zong chu en fiata chumi zinga scroll pakhat tang chuan energy danglam tak
alo thruak tia hua chu heaven level combat skill chu ani nge yang kalma sa anga in zavine ka kong dang tum tu te chu in lo dang don ni atia poison ka chuan ifim khur hle turan ni atia sawian chuan alua bungata an vai chun chak takin malaman pan ngala sawian hin a 3000 lightning movement mangin scroll chu zui ta papet pakha chuan ron beya ma se jiang chuan lo dangin poison gal emidang te point papet iana be tung tu te chu an lo bei zela kinglin point athunun elder te chu ko chokin alo bei ve bok ma se pol dang member te point chung scroll te chu an lo zui na sa hlea an ho tu ni om tak lano pan hmel tak chuan thim rim zat thian engting nge kan ta tur mino chu pui ngam ka ti hlum don che ti in a beita a sawian chuan 3000 lightning movement mangin alo bunga ma serei lo te aking pui pathum te chuan akong an lo danga sawian chuan an attack na chu a heavy ruler mangin a broka rang takin a beilet ngal an inkara in be na satak a chuaka an pathuma tang ro chungpo chuan iana chu an hne lo hle sawian chuan god seal technique pakhat chu mangin attack ta an pathum chuan hlim na tak tuarin leilama chuan an thlata ti chuan sawian chuan scroll chu hnai zela aman theidon ta ma se chu ti lai tak chuan dozin level kai pakhat scroll lak tum ve bok chuan aron beile sawian chuan a strike chu alo bunga chupa chuan he scroll hi kata turani hi aron ti velia sawian chuan i chakna bang hen he scroll hi nei thei turin itling tokin in riam ni ti in a 3000 lotus heart flame dragon chu ti chuakin attack ta chupa chu kangralin apuak dal veka a thi chiang hle sawian chuan scroll chu zui le chuti la chuan chentian nan chuan midang hne na tangin scroll a lo lak saka sawian mu chuan thingrim nei na khat ngan afa pathi na phuba lak na hunram chang ala zong regani sawian chuan scroll chu man ngei tumin a vacuum pump technique chu amang ta scroll chu alama apot leta atopa chuan ala theidon ta ma se chuti la tak chuan scroll chu midangin an ron chu pui vele ron chu pui tu chu tu dang ni lovin chentian nan ani thinrim takin ka fapa nang ma wangin a thia voina hian heta hin ka phum don che ti in episode chu heta hian atop ta ani episode lo omle tu tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve tho don ya mino en sakawangin lom thu ka soye